in zawa in chibai ule ama sa in pathian le ka thu thiang hlim ilo chirang u Deuteronomy bung som thum chang som pakwa in ma nun na le thi na mal som na le an chia kada ti tu na hian in chung chang thua hretu atan lele van ka kowani chuti chuan nun na chu thlang ro in nun theinan nang ni le in thla tanen pathian hian evile adamate asiam tir khan chiale tha hrian na thei an bula an ban phang maya ada pathian thu chu an zom don nge don lo ti hrian nan he chiale tha hriat a thei an du chuan an khoi theya an lo theya abula om po phala chu tiang che chuan ke ni po tun lai huna hian kan vela thil thalo tam tak pathian ina da chu chu kan ban phak maya chu thil thalo evil adamate anbula ban phak maya da ang khan ke ni po hi min da sakani rilofim takpuwa kan du than na nge ya ama pathian chu kan fak hi pathian chuan adu ani ti chuan pathian chuan he evile adama anga chiale tha hriat na ada pathian du lo zong evile adama ten anti ang chi khan pathian chuan ke ni hi ti velo turin min tia evile adama ten du thana dik lo tak an manga chu an du thana dik lo tak mai chu an than chuan pathian chuan in thi nge yang ti ma se pathian chu za ngai thei pathian ania ngil nei na khat mangai na le za ngai na nei ani wangin pathian chuan evil adama chu ati hlum ngal lova zalen na pe a sim na hun thatak mai in lam le na hun pathian in ape ni ti chuan pathian chuan evile adama chu savun kor fual asiam saka saruaka an om ani ti anin hriat kha ti chuan pathian chuan aza ngai na satak lan tirin evile adama hun tha pe ni chu tiang che chuan ke ni tun lai hunami te po hi kan vela thil thalo tam taka oma kan ban phak maya oma evile adama ten chiale tha hrian na thei an ban phak maya om ang khan kan du thlan na nge ya pathian kan biak hi pathian kan thlan hi pathian hian adu ani chu wang chuan kan bul vela thil thalo tam tak om ma se evile adama ang khan thil thalo chiale tha hriat na manga thlang lova ama pathian kan thlan hi pathian chuan min phut la tani chu chiale tha hriat na thiang tak kan mana tanga ama pathian chu kan za kan choi mo hi adua evile adama angin thil kan lo ti sual po ani yang ama ro chu pathian chuan evile adama hena adam khongei om ati yang chi khan pathian chuan ke ni teng te po hi min kowa za ngai na ngil nei na kan chung alan tira evile adamaten pathian du lo zong an tia hun tha apeng chi khan ke ni te po
ปะเทียนินหุ่นชามินเปนี่จู่เสียอินตูนไล่หุ่นอาเฮียนเกนี่เตปอนดูทันนัดิกตักเสียมไทยตูรินกันเรือรูกันไงตัวนะกันมังเวดอนลอมนี่ปะเทียนินอทูกันใส่เตมัลสมรสเซอาเมน